Chibai ule, David Lalmuanpuia tual thih chungchang a la reh hlei thei lo va, Police lamin kutthlaktute leh a bul tumtute, sulsutute nia ngaih eng emaw zat an man tawh hnuah pawh mi chi hrang hrangin ralna leh thil pek an pek luh reng avang leh hun pawimawh tak tak hmanga thlamuan tute thil tih social media lama hmuh leh hriat tur a awm reng avangin a thu hi a la hlui thei tak tak rih lo va. Tun tumah hian Lalzui Tluanga eh tuna Bengaluru a awm mek ina kan India rama lal ber President hnena lehkha a thawn chungchang kan han sawi ho kan han thlir ho dawn a ni. A hmasa berah chuan eh David Lalzui Tluanga hi Karnataka, Bengaluru-a awm mek a ni a. Mahse, ani hi Kulikawn pa, Aizawl a awm a ni a, zirna avangin hmun hrangah a awm tihna a ni. Tichuan, ani hianin hei a lema kan hmuh ang hian ih uluk tak maiin India ram lal ber President hnen meuha lehkha a thawn dawn avangin Uluk tak maiin a han inbuatsaih a, he khawlah te a han chhu a. Ani hi a chanchin ka lo la hre ve lutuk lem lo va, heta kan hmuh ang hian research scholar a nih hmel a, Counselling Psychologist Counsellor a ni a, tichuanin ah a educational background a nei tha em em mai a, sawi tawh ang khan Bengaluru ah hian a cham mek a nih hmel a, ani hian a youtube channel ah eh India ram president hnena David Lalmuanpuia boral chungchanga Ih dik lo leh fel hlel awm nia a hriat te a zual ko va. Kan hriat tlan theuh ang khan David-a hi December ni 19 2024 khan an chenna Tuirial Airfield vengah ih tlawmngaia veng chhung khaw chhung ven hna thawktute a tirah tak chuan Village Defence Party, VDP, nia hriat an ni a. A hnu leh zelah chuan Kumpuan Committee kutthlakna niawm ten an han sawi leh ta zel a. Khami chungchangah khan nia Police lamin theihpatawp chhuahin hma an la a, man awm an man a, man tur an man i ti mai teh ang thubuai te ziah luh a ni a, thubuai kal lai mek a ni a. Chutih lai chuan Lalzuitluanga hian thahnem ngai tak maiin India ram President hnen meuha a han thawn hi A thil thawn, a thu thawn hi media hrang hrang hnenah a pe chhawng. A zual ko kan ti dawn nge a hriat tir hlawm a. He thu buatsaih lai hi chuanin media lian zawk te ina Lalzui Tluanga President hnena lehkha thawn chungchang hi an tarlan awm thawm hmuh leh hriat tur a awm rih lo a. Amaherawh chu thenkhatin pastor tih te, thenkhatin rawngbawltu tih te in kan sawi a. Mahse ziaka hetianga zualko an han awm takah chuan engkim a lo chiang ta em em mai a, an hming nen lam khanin chiang fek fawka tih lan a lo ni ta a. Chuvang chuan reaction video hi kan han siam ve ta a ni a. A lehkha thawn hi sap tawnga thawn a ni a, sorkarina President website atana President hnena zualko duhte tana zualkona tur website a siama a thawn a nih avangin Larsap hnena thawn Larsapina fax machine hmanga sorkar laipui hnena a thlen ang kha chu a ni dawn lo a. Amaherawhchu a thu a zirin President hnena lehkha thawn te hi internet kaltlanga thawn pawh ni se, email a thawn pawh ni se, a thu a zira ngaih pawimawh hlawh leh hlawh lo hi a awm thin a. Chuvang chuanin a sap tawng a ziak a ni bawk a, amah vekina a lehlin a youtube channel a a dah hi i han ngaithla chhawng lawk teh ang. December ni 27 2024 To the President of India Rashtrapati Bhavan New Delhi Subject David Lalmuanpuia thihna chungchanga dikna hmanhmawh taka ngenna leh Mizoram chhunga Vigilant Group ten dan bawhchhiatna an neih te sut kian nan tih a ni. I ropuina December ni 19 2024 a Mizorama thil thleng rapthlak leh lungchhiat thlak tak hi inhriattirna atan ka ziak a ni. Vigilant Group pawl Village Defence Party tia hriat chuan Airfield veng Mizorama cheng David Lalmuanpuia chu tharum thawh a tih duh dah a ni a, rawng taka thah a ni. He mihring lo taka chenna thil thlen dan chu hetiang hi a ni a, Mizoram Presbyterian Church of India Pastor Rev. Lalhmuchianga chuan a thiam loh leh finfiahna chiang tak awm lovin an in rawk chungchangah VDP kutah a hlan a ni. Hetiang thil thleng hi vawi khat thlenna mai a ni tawh lo a, pawl dang yma Association wing pakhat Supply Reduction Service, SRS, kan tih leh kumpuan kan tih leh ruihhlo hman sualna leh ruihhlo kaihhnawih thila sual dotu pawl nia inchhal pawl dangte pawh dan buahchhiatna ang ah hian an lo inhnamhnawih ve tawh thin bawk a. Heng pawl te hian an tih loh tawp tur leh an thuneihna piah lama che an che an ni a, dan an bawhchhia a, tharum thawh an ching a, a bik takin ruihhlo ngawl vei te an bei nasa hle. Chutiang mite chuan thliar hranna an tawk fo a, khawtlang in khawtlang hmuhsit an ni a, dinhmun hniam leh mi rethei zawk te an bitum tlangpui niin a hriat bawk. Hetiang thil thleng hian dan kengkawhtute hlawhchhamna a ti lang a, heng pawl ina dan lo taka an chet lakna thin hi an ngai pawimawh lo bawk a ni. Heng thil thleng hian mihring dikna leh chanvo a bawhchhia a, kan Constitution-a dikna leh dikna thubul te a ti chhe bawk. He thil pawimawh tak khi ngaihtuah a inrawlh turin inngaitlawm takin ka ngen a che. David Lalmuanpuia thihna thil thleng chungchanga Mizoram Police Department-in chhui chianna a kalpui mek te dik tak leh mumal taka chhui chhuah a nih theih nan leh David Lalmuanpuia thihna thil thleng chungchanga Mizoram Police Department-in chhuichhiatna a kalpui mek dik tak leh mumal taka chhuichhuah a nih theih nana min thli thlaipui turin leh hetiang thil thleng dangte pawh chhuichhuah a nih zel theih nan mihring dikna leh chanvo rah beh a nih tawh loh nan VDP, SRS, kumpuan leh pawl dang te pawh dan hnuaiah ramri chiang taka siamsak ni rawh se. Ruihhlo ngawlvei te chunga mihring taka chet lak a nih tawh theihna tura hma la turin leh tharum tel loa anmahni siam thatna kawng tha zawn sak an nih theih nan kan rama dan kengkawhtute ti chaka heng Vigilant Group ten anmahni kuta thil an lak theihna tur anmahnia inghah theihna tur tih ti tlem turin he buaina hmang hian dan hmanga rorelna vawng nung turte Mimal harsa zawkte humhalh a, hetiang thil lungchhiat thlak tak hi a thlen leh tawh ngai loh nan ngaihven vat a ngai a ni. I inrawlhna hi dikna kalphunga mipuiten rinna an neih thar lehna atan leh mitinte dikna chanvo humhalhna atan a pawimawh hle. He thil hmanhmawh thlak tak hi i ngaihven avangin ka lawm e. Rorelna dik nei tura mipuite tana inpekna hi ka ring a, rang taka i hmalakna tur hi nghakhlel takin ka lo thlir e. Tiin ka hming Daniel Lalzuitluanga tiin ka ziak a, a hnuaiah ka address te. Awle, kha kha Daniel Lalzuitluanga lehkha thawn ziah chu ni a, sawi tawh ang khan President hian a dawng ngei ngei dawn a, amaherawh chu a ngai pawimawh ang em, hma a la ang em tih erawh chu thil hran thu hran daih a ni a. Kan sawi tawh ang khanin ziaka hetianga zualkona lehkha lehkha hial thawn a nih takah chuan a hming leh nihna te chiang takin a lo lang ta a. Tlawmngal tlawmngai pawl tih te thahnem ngaia khawchhung veng chhung ven hnathawktu tih te rawngbawltu tih te pastor tih te kha. Thup ve ṭit ṭet a rem tawh lo a ni chek ang. Hetah hian hei a lema kan hmuh ang hian thil dik lo hmasa em em, thil dik lo hmasa ber nia lang ta chu finfiahna mumal tak nei si lovin Pastor R Lalhmuchianga khan VDP hnenah a hlan a nih hmel a, hei hi President hnena lehkha thawnah hian Daniel-a hian chiang takin a ziak a, rawngbawltu kan tih, Pastor kan tih thup pui em em chunga kan sawi thin a kha hetah chuan a hming leh a nihna te chiang takin a rawn pho lang a, tin Daniel-a'n dik lo a ti em em chu Finfiahna mumal chiang fak la awm rih lo chung pawha VDP hnena a hlan ta mai kha dik lo a ti niin a lang a ni. Pahnihnaah chuan hei a thuziak sap tawnga awm te a senin kan thailan zel hi pawimawh lai bik te chu. He mi chungchangah hian Supply Reduction Service kan tih SRS, Young Mizo Association, YMA, peng pakhat leh Kumpuan Committee kan tih mai thin, Kumpuan bawhzuia ruihhlo te, zu leh thil dang dang a vai thin, veng thin, khawtlang thatna tur duha thawk chhuak thin te kha Young Mizo Association pawl ropui em em mai tlawmngai pawl lian ber yma kau peng an nih zia te chiang takin a tar lang a. Tin, helaia ka ngaih ngaih pawimawh loh thei loh chu heng mite hian milian milal an khawih love chu a ti dawt lova mahse mi hnuai hnung zawk khawsak phung leh sum leh pai hausakna kawngah pawh ih mi chung en ve lem loh te chungah kut an thlak thin niin a tarlang a, hei hi ama hmuh dan a ziakah ngai i ta ila engpawh ni se Nia, milian milal man awm thawm hi hriat an ni ngai lo a, vuak a kut thlak awm thawm hriat a ni ngai lo a, vuak hlum ngat phei hi chu an awm awm thawm hriat a la ni ngai lo a. Chuvang chuan Daniel-a hian ama hmuh dan a ziah pawh hi thil inmeh thil inhmeh tak a ni ti duh tan chuan tih theih tak tur chu a nih ve tho hi. Tihian thu leh a lehkha thawna thu pawimawh a tih bik te zingah chuan hei pahnihna VDP kan tih te, SRS kan tih te, kumpuan te leh eng emaw tia tlawmngai pawl intelkhawm te hian an hmalakna tur kawngah hian an hmalakna kawngah hian Ramri kham chin danina hei ti chin hi in khawih thei, hei ti chin hi chu khawih suh u a tih ang chi kha mumal takin an nei lo kan ti dawn nge kan nei lo kan ti dawn nge tih bithliah fel fak a awm lo a ni tih chiang takin a lang a. Chuvang chuan Daniela hian hetiang kawngah hian mihring dikna chanvo palzutna ang chi reng rengah khan Kan dikna chanvo te humhalh a nih theih nan dan hmanga thliar fel ramri kham neih a duh tihna a nih hmel a. Tin, helaiah hianin pathumnaah hianin nia invuak leh inngaisak te, inman te lam ai mah hian hetiang thila ruih theih thila fihlim tura inzirtirna te, Tin, a la fihlim thei tawh lo te, dam duha insiam that tum te, enkawlna lam hawi te hi ngaih pawimawh a that thu te thahnem ngai takin kan President hnenah hian, India President hnenah hian a thlen a nih hmel a. Chuvang chuan he mi chungchanga David Lalmuanpuia boralna chungchanga thu kal zel hi engti ang lam hawiin nge a inher chhuah dawn tih hi mithiam tan pawh lo thlir lawk ngawt theih a ni lo va. A chhan chu thubuai ziak luttu police lam ten engtin nge hnu an chhui zel a, rorelna court lamin chungte chu finfiahna tling. Thutlukna siamna tlakah a ngai em tihah te a la innghat dawn a, engpawh ni se ih man belh te pawh awm thei an ni a. Tin, ih social media lamah hemi chungchang hi nasa takin a darh a, a ven theih miah lo va. A chhan chu min tawrhpui em em a, ah cheng zahnih khat emaw sangli nga emaw an va pek pawh kha khawvel pum huapin pholan a ni zel mai si a. Ah David Lalmuanpuia boralna chungchangah hian nia fimkhur luat a awm thei lo vang a, social influencer te tan pawh. Amaherawh chu tute emaw mitmei ven vang ringawt a, mi chi hrang hrang mipuiten i ti teh ang. Kan hriat tur tul leh pawimawh kan hriat thei lohna tur khawpa insum kar erawh kha chu a tul ber lovin ka hria a. Hei keini pawhin tun tumah hian ih pastor chu khawi khua a awm nge, khawi veng a awm nge, eng kohhran nge a nih, tunge a hming tih te chiang taka ziah a nih tak avangin kan han puang lang a. Tin, ah tlawmngai pawl ropui ber Mizoram hnuk pawimawh em em yma hming te hial a lo lang ta a. Chungte pawh chu keini pawn kan thup thei bik ta lo a ni. Chu mi awmzia chu a nia kan changkang tawh a, dik lo taka kut inthlak te, finfiahna leh belh fak awm engmah awm chuang lova kut thak hnawihna ang zia zanga han inben, han invuak, han inrik rap leh han insawisak ang chi reng reng te hi Mihring dikna chanvo, human rights, kalh tlat a nih thu kan hre tam tawh a, chu chuanin mihringte hian dikna chanvo kan nei a ni. Pathiat leh hausak lam pawh a ni lo va, edik leh edik loh lam pawh a ni lo va. Heta Daniel a sawi ang hian Pastor pawh khan finfiahna mumal tak nei si lovin VDP kutah a hlan a report tia rawn ziah ang khan tun kan boruak tawn atang hian a tute mai pawh hian fimkhurna chang te hre tlang ta ila. Rawngbawltute lek phei chu dik tak chuan kan Pathian en lo chauh a ni. Minaran te hi chuanin kan lu chunga kut nghata an tawngtai te phei chuan cancer pawh dam ngei ngei tur khawpa inngai hi a maka maka tam kan awm a. Rawngbawltute chunga rinna kan nghah san zia te, an laka beiseina kan neih san zia te, Chutih lai chuan anmahni te ngei pawh mihring famkim lohna khawvela piang leh cheng mek an nih ve tho avangin an lo che sual ve nge ni tih lam hawi te pawh kha ziaka President hnen meuha theh luttu an han awm takah chuan kan han sawi thar ve leh a ni e.